ole ngai thatu te invain chibai leve kule tunjuma chuan Chinese thon thu ngai nom tak mai kalau soi ve le thung don ani man lai hunrei to tak maya khan China rama chuan jini te chu mishing te ko vela chuan an la ve a an jing hami tlem te chu mi thatak tak te ve pok ma chi Adam chuk te ro chuan mishing te chu har sat na an siam sak na sa in buai na an thlen fo thin ani ma chi chung jini ho te chuan silver chili sanghaman na len te chu an hlau em maya mishing te chu ti buai an tum chang po in silver chi an lo ore ro chuan lau takin an tlan chile dor mai thin ani chu no te pakhat pe hanganu chuan asya chian awang chuan afapa pe hanga chu no te ani rai chang chuan angonga silver chi aur tira chuwang chuan jini hode chuan chu no te pe hanga chu ti buai ve an han tum chang po chuan silver chi aurani ti an mu vele chuan lau min an tlan chiat san le nge thin ani chu no te duom tak mai pe hanga chu lo chang lian ve jelin mi pano pang mel tha le duom tak mai fing em mai alo ni ta a ni khat chu pe hanga chu apa na thona bula chuan avakala apa chu tuin tur a han pe a apa chuan pe hanga chu lom thu lo shilin ane na chuan ka fa pa thil chin hun lai hi kumtina kan buai ber lai ani cha thin ani ti in alo shila pe hanga chuan apa ha cha chu sia in chanpui dan tur angai tua ta a hun re lo te ani ngai tua wang nuwa chuan apya dewa bong lo chu mu in apa ne na chuan heti hian asoi ta a kapa ti dan tur chhedeu mai ka ngai tua chua kania o ati a ti chuan pe hanga chuan an thlai chin tur te chu ipa da in chu ip chu bong chunga chuan a han ngata ti chuan chu ip chu chemte manga bit popin bong chu akal kwal tir ta a thlai chin a turata na an le lo lai phut to za chuan bong chu kal kwalin thlai chi te chu a thlo pa ta jela pe hanga fin na le remsha na zara chuan ha taka an chin ngai tu lovin chu bong mang chuan ol sam te in thlai chi te chu le da chuan an tu thei ta ni pe hanga thil ti dan chu apa chuan tha ti in afapa chu chuang em in alo thli ringa chu ti lai chuan anu pui po chu abula chuan local ve in kan papa hi chu afing in arem she tak zet ani tuna chuan mi pano pang fel tak mai alo ni ve ta boka chu wang chuan thiam na sang juk nei turin mun tanga kan thon chua a hun to in ka sia ti in aron soya pe hanga pa po chuan ni chu rut na thatak mai ni chu ti in alo soi ve a ti chuan chumi tla ya chuan chu ane don chuan an fa pa pe hang ne na chuan apa chuan anu ne na an thil soi dun chung chang chu a shil ve ta a ka fa pa tu na chuan mi pano pang fel tak mai ilo ni ve ta a chu wang chuan chen ge na kalin ma char thiam le ro pui tak mai pin tu ne na va in cher vela a tha ang ti in han soi ta a pe hanga chuan apa ne na chuan ma che ka pa kanu ne thiang kal san cheu ka du hle nem alo ti pata anu chuan chu wang tak chuan alum tuna hian kal chuangai ka fa pa tuna ya kan lo upan te huna chuan ipa nen hian na te kan thok thei to lawanga ke mani pu kanin engkol thei to don lawani chu wangin chumi hun tura dan chuan tuna hian ilo in zira ilo in bua chai lo ka angai alum nangma mai ba ka ipa nen hian min engkol alangai do na chin ti in alo soi vele a pe hanga chuan anu le pa thu chu oin ani na chang chuan akal chuak ta a chen ke na ma char thiam le ro pui tak mai pin tu ne na in je tu chuan anu le pa ti amang tha fel nu in akal chuak ta ni
hun engemaw chen master pintu hna a inzir hnuah chuan pe hanga chu mi thiam tak mai alo ni ta a master pintu pawh chuan a fakin a chuang em a pe hanga a thil zir tur te a zir zawh hnuah chuan master pintu chuan pe hanga hna chuan pe hang ka hna inzir tura local to zung jinga nang hi ifingin ithiam thei chung chuang ber ani chuwang chuan keipu inzir tir che hi nuam ka ti in ka chuang hle bok che ni tuna chuan ithil zir turang te ilo zir zo to boka chuwang chuan kan hathu hi nangma hian ichhun zom thei to mai in ka ring ti in ha soita a pe hanga chuan min du sakna wang chuan kalum hle mai mazar ma che tuna chuan kapa hna ka kirle to phot angai ni kapa chuan ka chanpuina amamua chuwa ka chuan kan khuwa zirna school thatak mai din ka du ve bokani ihna inzir turin keimangin no pangdang te anwan nei vek ve si lawa no pang de thei jok ten zirna an nei ve theina turin keimani khuwa nge zirna school din ve ka du ni ti in alo changa master pintu chuan ole chu thahle mai chu thu chu inhena changa shiat ka be sei tak ani renga lom ma che ikir ma in inupui turte he khuwa hian zong ma support la tha in ka shia ti in alo changa pe hanga chuan nupui ani in ne chung chang bo tuna chuan a hun pon ka sheri lave ti in alo sei ve le wata master pintu chuan nui ha khak chungin mi tu po hian kan kopui turom mi tuemo kan zon mu nge yangai lom alo ti a ti chuan chumi zana chuan pe hanga chuan mumang mak tak mai hi anei ta a amu manga chuan mun pakhata hian alo kal me ka chuta chuan ama kumrual pui om vel me chemel thatak mai hi lo tokin chunu chuan a ming chuan alo kova an pani chuan in pandunin anin tok ta a chu me chia chuan pe hang hna chuan pe hang ke ni hi kan lo pian tir phata chang khan feri ten nu pani turin mal min lo som lok sa tu ni chuwang chuan ke ni pani hi dun tura ruat lok sa kan ni tina ni chu ti in alo shila pe hangan makti taka lo enjeng lai chuan chu me chia chuan chui chun som le in kaming chu in yang yi ni e tuna changa je lo te a hian min ron zong mu watang ti in a soi le ta a pe hanga chuan ngoi te min lo ngak luk te khonga in lakal mai lo te ti in amu manglama chang chuan alo aw zui lom loma chu me chia in yang ni a in soi chuan pe hang hna chuan pe hang tuna chuan kakal to photang tuna changa je lo te a hian min lo zong mu wat don ani ti in a soi le ta a chutia a soi zo nuwa chuan boruwa ka chuan a ral ta riai ya pe hanga chuan ole kalokal du ni kalokal nge du ni hi niang min lo mak ringang che ti in amu manglama chang chuan alo tong chuak le mol mola chumi nu maya chuan amu tuilai chu alo har chuak ta hlol maya amu manga amiton chu makati in arilwa chuan acham zui ta ringani atu kalawni po chuan pe hanga chuan amu manga amiton chu arilwa chuan angai twa zui renga engthil po ti che amitla chuan in yangi chu alo lang zela chu me chia chu ton chak le ma che anu le pa de na akele huna ani to wang chuan chuminia chuan chengen chu chwa chan atum ta a in siam fel zo nuwa chuan ama sarpin tu chu mangcha in anu le pa de na ho tur chuan akal chuak ta ni chengen khuwa chwa chan nu re lo te a chuan pe hanga chu atuya lo hal ta ema ama chuna indireu te mai chu mu in chu ina chuan tui in tur vadil chu atum ta a chu in pona chuan nu pakhat hi lo thu in pe hanga chuan
chu nu hna chuan tui in tur chu a han dil ta a chu nu chuan ole te reng mai lo ngak lok ru ti a lo changin in chunga oma a fanu hna chuan pe hanga dan chuan tui in tur ron lak sak turin a han shil ta a re lo te a chuan in chunga tang chuan me chetlei rol hi tui in tur chu rong keng chungin a ron kal chuak ta a chu me chia chu pe hangan a han mu vele chuan ammanga a mu nge mai kha ni ti a she ta ngala iniang o iniang nang mai ni ti ro ti in a lo be ngal mol mola iniang e chuan o ni e ke ma ka ni lom tuna changa re lo te a min lo zong mu watang ti in ka shil che kha ti in a lo changa pe hanga chuan kamu mang mai mai ani ang ti ka lo hlau te mai a chin iniang o iniang du tak khunga in ipasalatan min nei ro ka mangai che ni kanu pui ni turin ka du che khunga in min nei sha mang che ti in anu pui ni tur chuan a som le tanghal mol mola ma che iniang nu chuan chu chu thil thei ani lawani ti in a lo shila pe hanga chuan engtin mu ma che enga tingi engwangin nge kanin nei thei lawang feri ten nu pa ni turin mal min som to lum chu chu om zia chu kan pani hian engkop tura ruwa cha kan ni ti na ni ti in a lo soi vele wata inyang nu chuan chenden kho a mandarin chu inyang hi nei turin thu kalo tiam to ni mandarin chu thil ti thei tak mai ani awangin ke hian du thlan tur dang kane miau chilawa inyang hi nupuya ta na kane tir du lawani chuan ani chuan ta ni na khung turin kan nu fa hian min wawani ti in a lo shila pe hanga chuan ke man mandarin chu kalo biangi ti dang kung a om nge ka be sei tlatani a lo ti a chu thu chu a soi mek lai chuan mandarin a chan chin an soi mek chu chulai hmuna chuan a thui hruai te nen lo thleng ve in pe hanga hne na chuan tlangwal i thil tum chu i hlotling lawang ti ka hlau pui hle mai che i thil be se chu ti hlotlin the ani ka ring lawani aron ti a pe hanga chuan thu nei na sang tak ine wang ngota iniangi inupui ni tura inur luile i vau hi thil dik animi alawani chuwang chuan emperor hne na i thu nei na diklo taka i manawang hian ka hek don che ni ti in a lo changa mandarin chuan pe hanga hne na chuan emperor hne na chuan vakal ta pu ni te reng la a che na mun i thlen meu chuan iniang hi nupuya tan kalo nei fel man der tu ang ti in ti thei takin a lo soi vele a chu thu chu a soi zo man jok ti a chuan a in dom ta vong vonga oile analu tu iniang inu engti ka nge ka dam doi tur chu iron lak theyang ka ngak lel to te mai ani a ti in a han soi zui le ngala iniang inu chuan idam doi siam tur chuan lunglu di lami rot thleng le rot fung kalak ma sak phut angai don ani ma che engtin nge chung thil chu kalak thei te lulang ni ti in a lo changa mandarin chuan pe hanga hne na chuan tlangwal chu rot fung le rot thleng chu lunglu di la chang chuan min han lak sak sham te chu chu i ti hlotling ani phot chuan inyang hi nupuya tan kane tir nge yang cheti katiame khunga in he kana shom tak mai hi min han lak yan sak sham te ti in angen ta a pe hanga chuan ole chu chu katiama che ti in rang takin a lo changa inyang i chuan pe hanga hne na chuan pe hang khunga in chu thil hlom tak mai ti tur chuan in tiam lo sham jok te chu rot thleng le rot fung lak chu thil har sa le khir khan tak mai ani sin tu man hu pu an la mungai reng lawani a chan chu chulai mun thleng tur chuan thil hlom le ja phlak tak tak mai te i pal tlang angai dona sin ti in a lo shila pe hanga chuan eng thil pui tan chuan ti kain huam vekani iniang ti in
iniang i chu alo changa ti chuan Mandarin chuan pe hanga hna chuan thlakhat chung hun ka piang chi ti in a shila chumi hnuwa chuan a hnung zui tu te nen chuan chulai hmun atang chuan an kal bo ta ni Mandarin te ang kal chon hnuwa chuan iniang i chuan pe hanga hna chuan kha thu khan hna khan tiam tur inimia lawachin ti in han sui le a pe hanga chuan ma che kanin nei theina turin kong om chun animiao chi ni ti in alo changa iniang i chuan lunglu di lomna chu helai hmuna chang hian a hla em a chu mai ba ka chuan lui la om tak tak mai lui pol te lui var te lui sen te le lui dum te i pal tlang vek angai tu na chung lui pali te chu lui lian em mai ni in a chunga chuan ramcha la om tak tak mai te an om vek bok ani chu mai po chu alani lawa chung lui pali la om tak tak mai te chu pal tlang thei po ni te reng la apia chuan tlang pakhat jini hote che na mun ala om le zel bok ani engtin nge lunglu dil chu thleng turin chung thil zong zong te chu i pal tlang thei te lulang ni ti in a soi le ta a pe hanga chuan chu po chu ni che engtin tin mo ti dan tur kong ka she thei mai ang alo la ti ve chang a chu ti lai chuan an bula chuan iniang inu chu lokal ve in pe hanga hna chuan thlai chi war parukhi aron pe a heng thlai chi war ti hi kumza ni dana chau thlabia zana alo om thien ani heng thlai chi war parukhi ikalna tura chuan achang kai nge in ka ring he thil hian thil engpo ani na pa ngai aya ale sang tam taka te zo ka ati song te theya he hi ka tran pui the na che kong om chun ani e i chang kai pui nge ka be che ati a pe hanga chuan iniang inu hne na changa thlai chi war paruk te alak nuwa chuan anu le pa te moma sapot turin an kholam panin akal chuak le ta ni pe hangan anu le pa te hnen a thlen chuan an hne na chuan iniang ine na anin tun dan te nupuya anei theina durata na athil ti ngai le tu zong zong te chu awain a shilve ta veka anu chuan pe hang hne na chuan heng thlai chi war paruk te mang hian lui lian tak tak mai pali te chu iti song te vek the chu anima na le ma che chumi wang chuan chu lui chunga ro rel tu te jini ho te chu I chunga an thin rim don te mai nia o ti in alo shela pe hanga chuan chu po chu ni che ka ti nge anga chi ni kanu ti in anu chu alo changa anu chuan ole acha e engpo chu ni che min lo zui phot mai te ati a ti chuan pe hanga chuan anu le pa chu azui ta a anu chuan thlai chi sen parukhi lo pe ve le in pe hanga hne na chuan heng thlai chi paruk te hian an ran pui thei don che ni chuan heng thlai chi te hi kumza thum dana chau thlade jana chia an lo om thina heng thlai chi te hian thileng po apa ngai aya te da ya om to po apa ngai angin achiam le theya chuan heng thlai chi paruk te hi sanghaden na le na idani chuan jini te chuan engti kong mai in an lo lak sak ngam don lo che ni ti in a soita a pe hanga chuan ole kalom lu tu ke kanu chuan sanghaden na len te chu khonga in min lo pe theyangem ti in anu chu a han dil zui nga la anu chuan sanghaden na len te reu te mai chu lo pe in pe hanga chuan chumi chunga chuan thlai chi a ken tu te chu ada ta a ti chuan a in pe fel nuwa chuan anu le pa te chu mang tha in ati tur te ti tur chuan akal chuak le ta ni in yang in alo shilok tu ange chuan akal na tur kong chu alo khirin alo hau tak em a mon la om tak tak mai te ram sa la om tak tak mai te atoka ma se eng tin tin mo apal tlang ve thei zela tlang khok ruk le la om tak tak mai te lui lian le la om tak tak te ram sa chi bai om tak mai te apal tlang nuwa chuan
lui pol omna hmun chu avathleng ta a chu lui pol kama a han den chuan a chunga tang chuan sangha hlawm tak tak mai te hlo chuakin an run be chan ta a pe hanga chuan hlau tak le chi ai deuh tak chung chuan thlai chi var pakhat chu lui pola chuan a han thlak ta a vani thlak tak mai in an lo hri luk ange chuan chutia thlai chi var a han thlak vele chuan chu lui pol lui lian em mai chu a thui tam jok chu lo kangin pe hanga ta na kaltlang theina turatan chuan alo in siam ta a ti chuan pe hanga chuan chu lui pol chu a kaltlang thei ta phota ti chuan chumi hnuwa po chuan lui sen te lui var te le lui dum te po chu thlai chi var mang chuan ol sam takin a kaltlang thei ta veka ma che chung lui pali te chu kaltlang thei to ma che chumi tlang a han thlen chuan chini hote chuan ama chu lo thlir ringin thinjim mel takin an lo ngak thapa pe hangan an bulawa thlen vele chuan nang hian engtin nge kan ramte irun kal thlen ngam chu tiin an lo haw ngal khura pe hanga chuan nangma ni ron ti buai tur chewa lokal kanimia lawanya o lunghlu ti lami ro thleng le rot fungte kamumo wang chawa helai hmuna lokal hi kani tiin alo changa jini pakhat chuan engtin nge kan lui pali te kha nang hian min ron ti chia chak vek thei chu tuna hian apangai angin da le ngal va ru alo ti vele khura pe hanga chuan ole chu ka tinge yang ma che lunghlu di la changin ro thleng le rot fungte chu min lo lang pa sak phot angai ve thungang ti ina alo changa jini pakhat chuan ma che engtin nge nang hi kan rin theyang che alo ti a pe hanga chuan thlai chi sena ken te chu han phor chuakin a en tira heng thlai chi sen te hi han en ula heng thlai chi sen te hi lui palia chuan ka thlak ani chuan apa nga yang khan an lo le vek don ani ti in a shil ta a chutia pe hangan a han soi vele chuan jini pakhat chuan pe hanga kuda tang chuan thlai chi sen paruk te chu lak sak a han tum ta ngala ma che sanghaden na len chunga omani wang chuan a khoi ngam talawa lau takin atu nung le ta dura pe hanga chuan buaina ron thlen tur chewa lokal kanilawa rot fung le rot thleng kamomo wang chawani e ti in an hena chuan a han soi le ta a ti chuan chung ji ni hote chuan pe hanga chu an ho tu pa ber hena chuan an shwai ta ni an ho tu pa hena pe hanga lokal chan te an han shil nuwa chuan ji ni te ho tu pa chuan pe hanga hena chuan nang mishing nun rong pa ithil du chu sota chu ome tia chu yin rot fung le rot thleng lian em mai chu akok ta a pe hanga chuan rot fung le rot thleng omna chu a han pan ta a alo lian em maya jini ho tu pa chu pe hang bula chuan lokal ve yin pe hang ne na chuan he rot thleng chunga hian lunghlu di lami lunghlu idu za ta tam ida khadon ania ma che nitlak ma a he rot fung le rot thleng nen hian helai hmun hi ichwa san man lo ani ro chuan kumkhua in helai hmuna hian itang hlen thung don ani ti in a shil ta a pe hanga chu a haningai tua wang nuwa chuan ti dan tur thadeu mai hi angai tua chuak ta a ti chuan chi ni ho te na chuan in lui pali te kha apa ngai anga omle ti le vek in du ne chuan he ro thlenga hian lunghlu di lami lunghlu ti akhatin minda sak ma sak phot turani ti in a sui ta a jini pakhat chuan chutiang chuan kan ti chak hau lawang chi alo ti vei maka pe hanga chuan he hi shrengang cheu in lui pali ti apa ngai anga omle theina tur om chun thlai chi sen te chu keiman kaneya ma che sanghaden na len chunga kada thada wa hian ka thu lo chuan engti kong mai in la thei don mi alawanya o ti in a han soi le ta a chutia pe hangan a han soi le ta ka chuan
Jini hode chuan du thlan tur dang an nei to lawani ti hria in pe hanga sui anga ti tur chuan anin buwa sai ta a ti chuan suwa dur keng in lunghlu di lama chuan an kal ta a lunghlu di la chang chuan lunghlu tam tak ipni lian zet mai a khata an da nuwa chuan pe hanga hne na chuan an kir le ta a rotlenga chuan an han chung lut ta a akha ma lo chuan lunghlu te chu wathiar le zelin akha thlengin anda ta ni ti chuan rotleng khata lunghlu tam tak mai an handa chu nuwa chuan pe hanga chuan chu rotlenga chuan thlai chi war jok chu a handa ta a ti chuan rotleng chu tereu te maya alo chung te ta a ti chuan rotleng le rotvung chu ai te a chuan ak tha in jini hode chu amang tha a ho turin puka chang chuan akal chuak ta a jini hode chuan pe hangan rotleng lian em mai tereu te maya asiam te le ai te a hanak thadai mai te chu makti em in an lo thlir zui renga pe hanga chuan lui pali te chu akan ve le chuan thlai chi sen te chu lui chunga chuan thlak le zelin chung lui pali te chu apa ngai anga lianin an lo om le ta vek ani chuti lai chuan inyang i te in lama ve thung chuan inyang i le anu chuan pe hanga lo ho hun chu nga khlel takin an lo thlir ve me ka inyang nu chuan inyang hne na chuan thlakhat atlina turin voin chau hi hun a om to a mandarin chu minute khat po in aron tlai mi alawang chuwang chuan pe hanga chuan helai mun hi tuna hian alo thleng man lawani chuan idu emo du lawemo mandarin chu pasalata na ine tho thawangai don ani hi tuna po hian alo thleng trep tu in ka ring ati a chu thu chu a soi zo man chau tia chuan chulai muna chuan mandarin chu arun lang chui ve ta ngala inyang hne na chuan tuna hian kan pahnia kan nei hun tur chu alo thleng ta e luya chang chuan tu ma an lo kir hau lawang ti ina arun soya inyang chuan ma che I hun diam chu ala ral lawani ti ina alo changa mandarin chuan ka hun diam aralimo aral lawemo chu apoimo love engti kong mai in luya chang chuan imhangai chu alo kir hau lawang chuwang chuan tuna hian kanin nei nge turani tin asoi le ta a inyang chuan engti kong mai in nang hi pasalatan kanei don mi alo che ni chumi ai chuan tani na chuan min khung jok mai ro alo ti maka mandarin chuan thinrim tak mai hian chu thil ti tur chuan min nor lui kher chuang che alo ti tun tu na chu ti lai chuan an bula chuan sipai pakhat hi lokalin mandarin hne na chuan hei hi emperor hne na changa I lekha turani e ti in arun shilta a mandarin chuan makti mel tak maya lekha chu lo la in emperor hne na changin mo ti a suin lekha chu a han chiar ta a chu lekha chuan emperor chuan nula kha ti luina mangin nupuya tan ine turani lo engtin nge tumpo itum ngam zo itului ni chuan nangma zo kha manini nga tanina ka khungdon che ni ti in alo in zia ka ti chuan inyang chu thinrim taka en chungin pe hanga chuan akal chuang mai in emperor hne na lekha alo thon reng ani mo ti in a han zo ta inyang chuan nilove pe hangan ti tura min shilangin keman emperor hne na chuan lekha kalo thon zo kani ti in alo changa chutia asoi zo nuwa chuan ama chu nilovin pe hanga chau apasalata na anei tur thu chuin chulai mun chu chwa san ngal va turin a han shil chuya mandarin chu lung oi lo zeta in herin a in lampana ho atuma ma che chuti lai tak chuan pe hanga chu lo thleng ve in nilove idam doite hi e ma chaphot anyang chu ti in arun soya mandarin chuan maki mel tak mai in engwangin mo
ti in a lo zota pe hanga chuan a chan chu mu nangma anga mi ril rukha kan ni ve hle nem a ti dam na tur dam doi a omani na na chuan engwangin nge mi tui mo chu na tuarin ka ti reng te lulang ni ti in a lo changa chumi hnuwa chuan pe hanga le i niang chu anin nei ta a nupa an lo ni hnuwa chuan pe hanga chuan anin lama ale le hnuwa chuan ro thleng treu te maya a chiam do chu thlai chi sen mang chuan lian ma chuan a chan tir le ta a chunga lunglu sang tam tak mai po chu an mani dan pa nga yang in an lo ve le ta ti chuan pe hanga chu a lo hausa ta em maya chaina rama chuan ama aya hausa mi tu ma anum lo hiala ma se pe hanga chuan chung a hausak na te chu ama tan chau mang lovin no pang re thei tak tak ten lekha an zir ve theina turin an khuwa chuan zirna in engemaw zat adin ta ti chuan pe hanga zara chuan no pang re thei tak tak mun danga school kal tura kal chuak tura poisa nei lo the chuan lekha an lo zir ve thei pha ta ti chuan pe hanga te chung kwa po chu chung kwa in mangai le hlim tlang tak mai ni in an dam chung hun chu lim takin an mang ta ni ole tuna chuan pathian thu i lo ngai thlang thu fin te bung som ni phani na sum tam tak a in ming tha thi thlan jok tur ani tangka le rangka chak a in du sakna angai nat mi hausa le mi re thei anom za an vai chiam tu chu lalpa ni in ngai thlom na le lalpa thi man chu sumte choi moi na te nun na te ani mi thil fal chu mal so min a omang a chang mi re thei a pek thina wangin mi shim te hi pathianin in mangai ton tura chiam te kan niangin kan che vela te mi re thei jok te le kan chan puina mamo tu te anumane chuan kan the angin chan pui thinela midang te chunga thatna kan lam tir thina ne chuan ke ni po in pathian thatna kan dong zel do na ni